nula pakhat chu kholai hian abe khai hai ruk pa hian akal meka chu ti lai chuan a hmaloka chuan security hian putar pakhat hi alo hau ve meka putar hna chuan nang putar helai vel hi ni local ji mai helai office vel hi ti top tat kalsan rangro ti pain putar chu annem waka putar chu atolai lir no lai nen chuan a hmalam panga akal dora chu thil thanga wang chuan tolai lir chuan ambula local nula chu ta in konglai chuan nula chu atlu topa na ti hmel deuh hian a then tlok mai putar chuan anem tu security chu a ko zui thuaya hei wala nangma wangin hei nula kan su thlu nia lokoro ṭanpui ang ti in an ko le thuaya security chuan kha engma wakani lo kha anawak lawang atluvel mai ni kha nangma khan lo kai thoi mero ti in ngai poi mo lo deuh hian alo chang le ta chu putar chuan nula chu apan thuaya chu ti lai chuan chu nula chu na ti hmel deuh hian alo lo om ranga putar chuan nula chu kai tho vatin kan ti palu tu kani mi hre thiam ram ro kha tlangwal khan min nam thuta chu wang chung ka tula lir kha rongkal ma thu to lo male ti in thiam lo deuh hian nula chu an bia a chu nula chu a tho hnuah chuan han in beng fai velin a thuamhnaw te chu an in en fela tolai lirina ataina a kor tlang chu alo thler duai maya chu nula chuan in o avan pui tak em when interview ka nei don sia tu na pokat lai to ro pui si min tan san man lawang ti po ka sei thei si lo ina le chi ka ni to box si lo ti pa in a kor thel lai chu a hup deuh tra ta chu putar chu a in thiam lo hle a ingai tu vangin ngoi ro o I thuam hak tur omang chu a om mai the ni ti in atolai lir lampang chu panin awa hai rukruka tolai lir tang chuan thuamhnaw ron na chuakin hei nula hei hala I hat thei mai ka ring han hachin te ti in nula chu a han pe ve maya chu nula chuan in kawan lom tak mingil nei takini ka lom nu tu kania an tia chu tia sei zo chuan a bek khai chu zen rukrukin poisa pek an tuma nima sela putar chuan a lo du ozong lo keima thiam lo ni a keima wangin I tlua I thuamhnaw po chiat pha ni kha chu mai ba ka I interview hun kan ti khotlai vek to chelom kha chu itan lia liawani mai ti kha nei ro ka pe che ni kha an ti chunsom hal zeta chu nula po chu a hlim kher mai ka pu ngil nei hle mai Mahse hi chau hi ka nge nang che poisa hi tem min lak sakla ti chuan kan nuna nuam jok dona sin an ti zuya chu putar chuan avan mak tal take o he te hi ka du ngai lo sin Mahse nang man nuam lo ti ai chuan khoi ka lo la nge ti in poisa chu an la Mahse hming min hril thei an ti chun zom hal zeta chu nula chuan in kadila ti min ko thina ka pu nang po hming min hril ve thei ania an ti zuya putar po chuan chang chun zom ve ngalin radika ka ni e Mr. Radika ti min ko thin don dia an ti chun zom ve a chu min hu chuan kadila chuan Mr. Radika interview tur ka nia in thak te kalangai le don sia ka kal mai nge an tia Radika po chuan o kalro ichunga khalom lu tu ka nia ti in pathian in ompui chu ro se in ti ton ve in kadila chuan a kalsan ta a kadila kalsan hu po chuan Radika chuan in kadila chu enjui zelin lom ti hriat takhian a thlir zui vongvonga chumin hu chuan atolai lir chu noring kongsi lampang chu apan pheita zela office chung lo langin office thutlenga chuanin interview tur pa ni te an lo thua interview tana hun don to em ti in mi pa jok chuan sana te chu alo en seka mei che ero chuan a file ken chu a chiar mola chu ti lai chuan an thuna bula chuan mi pa pakhat rong kalin chu bai ule interview tu ten niang mo tu na tang rei lo te a hian interview tan an don ania ti in aron thrila interview tur pa ni te po an lo ding rol thot mai chu ta mi pa jok tu ron tong chuakin kan lo me kapu mi rong ko don to mo kan tia kan lo pho jok lom an tia chu pa chu ron chang ve vatin nang ni pa ni che lo kalin nia tu mo zo ki chu in tling don ni an tia mi pa jok chu ron tong chuak lakin sir manager room mi kan interview don ti in an zota chu pa chuan in oni e ke ma hi manager chu kan ni e thata ka interview ti theina du sakna ka hlana chu
ti in akal san tang ha la chuti lai chuan reception officer chuan nula pakhat thi lo thu in kadila po man mo takin chuta chuan ron luta reception a thu nula chu ram bengalin miss interview tur kania ka ron tlai to ma em ti nan zota chu nu chuan kadila chu makti mel deuh hian alo mel ko wa chuta ngai tu chuakim iron tlai to ni khami dang chun lut to a nang chu ron tlai ma ni baka in thuam na khan ente interview tur pe ang lo ti in a thuamhnaw chu an ni zat zuya kadila chun lo chang watin ni e ka thuamhnaw hi chu accident wanga hei hiron hamai ka ni a kalkunga putar pakhat to lai lir norin ka thuamhnaw tai kher pal hlawa chu wangin hei hi karon hatamai ni interview chul theilo mi ti in an zo zui rama chu nu chuan itlai to ka ti chu interview chun zo to so ti in le lampang chu an mel zuya kadila chuan poeti mel hle mai chu nu hoina lampang chu an en phei ve chuan interview chu an lo zo to ni im manager te nen chuan an lo in thla meka an lam chu pan phei ve ngalim interview singa Mahse jok chuan po lampang chu apan ve mek bok an lam chu pan hnai zelin manager chuan mi pa chu alo be meka manager chuan mi pan hena chuan nang hi voina hian he company tan hian thok turing kala che voina tangin hnai tananga chuan hu lampang atangin lo ini nga lang ti in akut chu an phar chu ka chu pa po chuan kalometi pa in chi bai chu anin buk du na chuti lai chuan reception a thunu chuanin kadila hena chuan khan zo to ka ti kha so pa so la ni so ti in a lo hrila kadila chuan sir khong ai takin ka be thei chengem ti in manager chu an aw waka chuti lai chuan manager le an company ta na an lak thar pa po chu an lo hoi rual thuta manager chuanin engeni ta madam ti in alo zot chun som ngala kadila chuan sir hei interview turing karong kal ve a nima sela kong laka accident awangin karon tlai hla umaya khongai takin interview min nei sakle thengem ti in an dila manager chuan lo chang le ngalim apoi hle mai iron tlai wangin hei interview kan lo nei zo towa kabula pa ding hi kan lo la fel to ni rongkal ma thei deuh la chuan thaturania alo tia chuti lai chuan an lak thar pa po chu in ti thei mel deuh hian alo ding wanga kadila po chuan be se bo ti chu hrengreng chung chuan sar na ruak dang tala omem ti in manager chu an zo zui rama manager chuanin tuna hri chuan a omlova na ruak dang om chuan kanon thrile don chania apoi ka ti hle mai ti tur ka neya ka kalsan phot mai chu ti pa in office a room lampang chu apan santa a chutia manager kalta chu kadila chuan sar ti pa in zui mai an tuma chu vele office thok turan lak tharpa chuan loman bit vatin izak lomi itam be sei tur engma om tolwa tikhana kalsan chia zui le shamila tumamo eng ang mei chienge mo ini le alo ti ta zeka chutia mi pa in an loman bet ta thut chu kadilai po chu a ip cho choya thele thelo hian mi panhe na chuan min von nei men tharo ti in an thrila chu pa po chuan a von na chu a thla ve ngal maya kadila chuan manager kha ka biak le ngai chu wangin min kalti ro ti in an la dia zui shrama chu pa chuan eng ang mei chienge mai ni le e lu lul hle mai an tia chuti lai tak chuan kadila chu tlan thuta manager room lampang chu man mo takina pana chu lai lo om ve te pan hi po chuan an en zui vong rengota kadila chu manager room a chuan lu po di lo chuan man mo takin atlan luta manager po chuan chutia kong kharon hong thu chu makati hle a alo en hu mai manager ma chuan ngoreng hian adinga manager chu ron tho chok thutin enga tinge ka kalsan to chia na interview na i tai to ka tia midang kan lak fel thu po ka hrilvek to chia engwang nge helai mun thlengthenga meron zui ti in alo zota kadila chuan sar na ka momoni khoi takin nadang min ko mutal ro ti in ngen ngol takhian an dila chuta manager thin tur lo chuan kadila ba na chuan merwakin mei chelu lul takani nadanga om lo ti ka hril mol chia a om huna chuan kanon thril em ang che an tia
chu ti lai chuan kadila chuan aban chu na ti in sar ka ban hi analutup khongai takin min tharo ka rong kalna lampanga ka thlua ka ban hi ka tau na nia khongai takin min tharo ti in abana khoina lampang chu an ena chu ti lai chuan do kana lekha a thalak om chu azu mu fu hlawa a en thuak chuan a hmel hriat to hnu anga ti hle mai manager po chuan kadila bana phone na po chu thla dul devin ka ti palani ibana na ti hrelovin kalodom waka chu baka thinbutut kan nei ve deuh hleka ka tiang khang kalo che mai ni misha thiam ro ti in ngai dam te chu an dil nu no le a kadilai ro chuan do kana a thalak mu chu rel ruwa omtlat do kana thalak chu la in manager po chuan kadila chu call ronga ti hle mai redika chuan manager hena chuan sir he hi mi bo ani em he zon lai ni em ti in lekha chu chiang takhian an kai phara manager chuan o zon lai ni kha rei takan zong to a tun thlengin kan la mu thei lo an lo ti choi deuh rai a redika chuan makti mel dewa manager chu enin ke chuan ka hmu sin ti in an changa chu ti an chang chu manager chuan makati hle mai kavan oi lo tak rei takan zong to a helai vela po rei taka zong to ka pa ni hi an ti choi deuh rai a kadila chuan thalak te chu en chiang le in aril ru chuan a hminga kha chuanin redika ti kha ni a ni ma se helai chuan ani mangsi lo ti in ai ngai tur reu rewa kha putar a hmu ngei khani na hrebok si a Mahse a hming hi thui ro pui si ti in ai ngai tur reu rewa kadila hre lo chu putar khan a hming pum lo hril lovin a hming top lampang chau hi a lo hril lo ni chutia an ngai tu chumi hnu chuan kadila chuanin sar ka kalange ipa chu thei top in kalo zon piang che ka hmu khani mokatia ni ma se ni mi alo ka hmu tak lo le ka ron thrilang che ti in a chua santa a chutia kadila chu hnu chuanin do kana apa thalak chu en thar le in apa chu ngai thar hle a khovela hian atong lengem ti te ai ngai tu rum ruma alunga chathar le hle mai chuti lai chuan pon lama chuan redika chuan kadila poisa pek chuan chang hi alo le a chu chang le chu ein thamuang takhian thu thluang do hian ei meka chuti lai chuan na pia chuan lukhum khum pakhat sa thalam pang deuh hi arong kal ve meka redika chu aron hmuwa abula to lai lir chu a ottatlat mai redika lampang chu rompan phein redika to lai lir chu anor taringota chu thila hmu vele redika po chu thutna tang chuan rang takaron thowin chu pa lampang chu aron pan vata abana chuan ron vuanin ngatinge ka to lai lir non ringot ron la ro ti in an hau tuara chu pa chuan redika chu lo hlau lo hle mai nang putar mai mai kha tuna chuan hei ka ta ni to ka nor ve du to heta reng kalbo rang ro ita ni to lo ka ta ni hi ti in a lo vin hrepa redika chuan ka ta ni kha he to lai lir hi hun rei tak ka nor to a hun rei tak ka kol to bok ti in chu sakan tum ve tak ngela ni ma sela tha a hne hlol si lo chu pal chuan thole khata namdorin redika chu tual char lai a chuan a thlu topa chu pa chu rang taka kal ngalin redika chuan a au zui lom loma chu pai ro chu ve khat por on hoile lo hian to lai lir chu malam pang zong hian an nor phei zela redika chuan thlir zui rangin chu to lai lir nei chun hun rei takalo nor to chu a hlo ta ni si ui tak chung hian a thlir zui vong vonga chu ti lai chuanin kadila po chu pona chuan ron chuakin aron hoi vung vunga redika chu a hmu ngei a be se ani ni ma sila mai si lo security chu hmu in security chu a ko vata security po pona chuan ron chuakin security hena chuan putar to lai lir nor kha a hmu len hmu lo an zota chu security pa chuan lo chang thadu vak lova kha putar khamo anin om thrin nia hilai hmun a hin a rong kal ve zia hilai hmun hi ti drop kan pu te min hau pha ka hlau thei te ngai nia ti in a lo thrila kadila chuan kha putar kha ka hmu nge nge ngai ni apoi mo lu tup khongai takin a kalna lam min hril them min hril thei chuan kha paisa ka peng che ti in paisa chu pe kan tuma ni ma sela security chu alo in du ve tlat khatiang paisa tlem tham lu tup min penga i du omna chu ka hrilang chemo
ateu lo mai an lo ti khum deuh saka kadila chuan chu tianga tong khum chu angai kher mai poisa chu be ka tang chuan an phor bel le a ani kha hi hian ni lung oem ti in security chu an pe a security po chuanin o lung oi mai ang ti in poisa chu la in an en wangwanga ato khopi ti in putar kalna lampang chu an ko hmuah chutia putar kalna ko hmu nu chuan kadila po chu man mo takin ako hmuna lampang pan chuan akal ngal ta dor dora security po chuanin athil in lai in pareng chung chuan tifu in ti takhian athlir zui ve renga office chunga chuan office a thok turan lak tharpa chuan manager room a chuan lu dilin manager po chuan lu turin alo soma chuti la chuan manager chuan apa thalak chu alo en renga chutia ron luta ka chuan engeni ta ti in alo zot wata anlak tharpa chuan an company kalphung teng khatte chu an zot ve luama manager chuanin ekhai iron thok rei ngai hremayang chu baka kha thok tu dangan oma khang te pokha ilo zot don nia ka chu ngai luka chu wang chuanin helai hin lo omlok mai ro ti in an chu san ngala kong khara chu don chuan reception na thu mei che nen chuan ain toka chunu chuan ron bevatin sarkha khonge kaldona ti in an zota ani chuanin ti turpui moka neya tikhan lo omro ti in min chu san ta ni kha ami je kha kala tha thiam lo hle mai ti in chunu chuanin kong kha chu en pa chuanin kan pu kha chu mi fel te kania midik te kani bok amara chu nel thiam anga ya en kima kan film khur zel chu ngai nia na du tak mai ni boka chu wang chuan nang po I film khur veu donia ti in an hrila chu pa po chuanin ni e nang ni thokma sa to ten nia en kima ka ron don chuwa chu wangin im puina ka mo zel don nia ti in partner a chuan anin siam dun ta a chu ti lai chuanin kadila po chuan redika chu jong zelin rakhata to lai lir om chu awa hmuah awa pan hnai chuan redika ozong alo ni lo atolai lir chu sak tu pa chuanin athil vel chu alo hai mul mula abula chuan kadila chu vakal vata chu pan en chiang chu makati hle mai tulai lir chu redika ta ngai khani na hrebok si chu pa chu aron hoi chu ka abula kadila ding reng chu makpo ti ve hle mai kadila chuan chu pa chu be in khunge he to lai le nei tu Mr. Redika kha ti nan zota chu pa chuanin he to lai le thi kata nia kata ne reng bokang ti in an lo changa oi om lo tuk ni chin lok pon Mr. Redika nen chuan kan in hmuah he to lai le nge hi ama ta ngei ni ka hra chiang ani kadila chuan an ti deuh foka chu putar chuanin ifan sak thelo tak nulai nia heng lai mun fala te meron zui mo min I deu ni mo ti pa chuan abana te chuan an mera chutia che dan chu kadilai rin lo lutuk lampang ani wang chuan ain ring man lo le a aban chu na sa ni wangin na ti hle a ana lutuk tin an out chu voka ni ma sela chu pa chu na thla du reng reng lo kadilai out thom chu an pia deuh lok om redika chuan lo hria an lam chu rompan vata an bul hnai ron thlen vele chuan chu pa hnunglam tang chuan tiang hian a hnuah hian an vovoka chu pa na til tuk chu hnunglam pang zonga tlu in a eu ngong ngonga an ni chu aron en zui vong vong bok chu ti lai chuan redika le kadila po an man mo hle a kadila chuan to lai lir chu norin redika hne na chuan lokoro Mr. Redika tlanang tlan chewa tang ti in an kova man mo tak hian to lai lir not chung chuan an tlana mun hi man thlengta ni an hria chuan an han chol deta an hoilet wang wanga chuta chuan thut mun ram tumin lokoro I thu chol phot tiang ina em ti in redika chuan kadila chu an zota kadila chuan nalve nangman miron chan him hlo ni kha intinge to lai lir kha amana kol thei ti nan zol leta redika chuan I poisa min pe khan chang kaleya tui ti takin ka ia chumilai chuan ani kha aron kal thuta to lai lir chu ron norin keipon thu sak katuma ni ma sela tha kan he thlot si lo kongpuya min ngok lu chu rolom zui katuma ma sela tha kan ei tam si lowa ka phak main nang ma kha ni lo mu ma sa ni kha ti in an thil zung zunga
ไข่อันนี้ตักจุ่มเลยข้าอาหุ่นตะกากันนินหัวนังไม่รำก็เละเจี๊ยบกว่าอีตัวลายเหลือจุกันนี่เละเทไม่ลมดีได้ละมิสเตอร์กิดาซูงเตมอฟ้าเตมอนี่มีเรมตีอินกดิลาจวนอันโซตาเรกิดาจวมโอ้เนี่ยพอปาประคัดกันเนี่ยกันนูจูที่โตเฮลัยมันอาเฮียนไอจนน่าวางินเฮรมาเฮียนกันรมเปมาก็ฝาปับจูมีไตมันเท่าไม่เฮียนี่จะมีจวมินดูดคบไหมอัลหิมโปกันหิมดูนเวทินเลยนี่มาเซลานี่ขัดกันบาจาดูนจูกันอินเหล่าตากีพุตารมอลติตะกะกันนั่นไล่เวงเวลโปจูเอ็งมาขัดสีเราดูนแค่เงินกันมุตตะลวันนี้ก็ฝาปับจูมินจงเฮียนกันริงนี่ตินเฮียนอันเมลหมู่ตุ้มเฮียนก็มีที่กะเลนเวลถือนั่นสินก็ฝาปับค่ะก็ง่ายคบไหมอันตีจุดที่อันฟิลหมดลายจวนก็ดีลาจวนงุนตะเคนอลงง่ายค่ะอันเมลจังปนอคงไอตีเสียดเลยไหมคอมพานีอันนั้นดีนัดไปอินอาจนเมฆะอันนี้ไงเฮียนระบบก็ดีลาจวนตรงชัวกินอันนี้ตักซึ่งมาเลยโออีฝาปาเนี่ยชวนอินินหูเลยไงกับเบสตักเจ็ดอันนี้อีฝาปาพอชวนง่ายงดตักตะกังเจนังปนง่ายบกเสียตีเรกิดาจวนอินทุนอาจวนอินเทียร์กับวันดูตักอินเทียร์นั่นคงเออมองโออันตีก็ดีลาจวนอินจุดที่เรกิดาอินเทียร์อาชัวตากาจวนอันนั้นดีน่าขันอินเทียร์ปุยอันคอมพานีแมเนเจอร์เนี่ยขันอินเมลเชียตีระอินหูตีระดูตักตาก็ดีลาจวนเรกิดาจูไก่ทวินแล้วก็รออินเทียร์ตัวก็เชื่อลมอันหัวไม่ตุกกังกัลดุนโดนเนี่ยตีอินก็ดีลาจวนอินตัวลายเลียจูอันนราเรกิดาจวนอินคุยกับเรานรังตีอินตัวลายเลียจูนรันจูอันปันหิจวนนรดูนินออฟฟิศลำปังจูอันปันตาคอมพานีออฟฟิศชูงาจวนนัดทกเตปันหิจูอันเราตีเมกะคอมพานีจุงจางเวลเตเราสวยดูนิมเปเปอร์เวลเตจูเราเอ็นดูนินอันถวยหมู่ดุนเมลเล่ไหมจุดที่ไล่จวนก็ดีลาเตปันหิปอจูรอนอินนอลูตินอันรอนตีดูนบดบกะคอมพานีถกมีปาจอกจวนเราโกดิ้งวัตินเอเทนเตอูเอ็งให้รอนตีโดนาคาตัวลายเลียนเนนเฮลายอินรอนลูดรูปะตีอินอันเราเบียก็ดีลาจวนอันลำปังจูหอินเทียนเตอูคงไอตะกินอิมิเชียเทียมนักกันง่ายนี่อินเทียนรูมกันเราโหเราก็ไงตีอินหันดีละอ่ะไม่เชียจอกจวนินหนังบกโมเฮลัยหุ่นอาตีรอนเล็ดเลยกันมันเอจะรอนตีบุยตุ้มเลยเรื่องก็ตั้งไงอีหัววังโตมาตีนักอะไรตีอินเอเราเมลเดือดเฮียนอาเราเบียจุดที่อันติดตาจูก็ดีลาปอยไอ้ทัศงเล่ไหมนี่มาเสลามีปาจอกจวนตรงชัวกิมใครอินเทียที่ชูฮาร์เลยเนี่ยว่าอินเทียรู้ตีอินอันเราเบียจูเวลจวนลมทุเตอันหันอินสิละเรกิดาปอจวนอินจูมีเตเนี่ยจวนลมทุสุยลัวมินอินเทียน่ะลำปังจวนอากาศเพเวตังหาละก็ดีลาปอจูอินเทียตุมินบาดรุมลำปังจูอปันเพเวงาละตัวลายเลียจูอันหุกตะเจละชุดเตียตัวลายเลียนหุจูอันนี้จวนไงเทลวินข้าจุกังเพสูเฮลัยหินอมโรเซอินชัวละมินอินนลำเล่ไม่โดนลมตีอินอันเราเอาเสียจุดที่อินเทียร์ตัวระอันกัลไลจวนอินออฟฟิศถกปันหิตพอเราตีดูนินเองอังมีเงี้ยมันนี่เลยพุตตาร์ค่ะคุยมีเงี้ยมันร้อนสวยเลยตีอินอันจันจินเตจูอันเราสวยดูนะจุดที่ไลเมกจวนคอมพานีแมเนเจอร์นัดดัลปอจูโคไลเฮียนอันเราคัลเมกะคัลเมกไลจวนอฟอนจูรอนรีอินอฟอนจูเอ็นินนัมเบอร์เชียดเลวตังเฮียนอันรอนได้ที่อันเราเนี่ยฟอนจูหันลาอินจูอฟอนคอลดูนะจูก็ดีลาค่ะอันเรานี่ก็ดีลาจวนอินมิสเตอร์นัดดัลคงไอตะกินไม่ลงง่ายขรอทิลปอยหมดตะกันนี่คุยยังไงออฟฟิศไอรอนเล่เละว่าแต่ไงเนี่ยทิลปอยหมดลุตุกันเนี่ยอีป้าจุงจางขานี่ตัวนักคงไอรอนเล่เละห้ารถตีอินอารมณ์เป็นห้าจุงจุงมิสเตอร์นัดดัลปอจวนมากัดเละไหมกับป้าจุงจางโมเอ็งเงี้ยง่ายตีอินอันหอยเดือดหัวนี่มาสิลานหัวจวนอินโอ้ก็รอนเล่ตั้งออฟฟิศจวนเรารู้ก็รอนกัลโดนเลียตีอินฟอนจูอันดาเล่ตั้งหาละออฟฟิศช่วงจวนอินถกตะจวนอินก็ดีลาเตปันหิจุงจางพวกจูอันเราละสวยดูนเมกะจุดที่ไล่เมกจวนมิสเตอร์กิดาจูไอเทียโซรอนชัวกินลมทูเตอารอนถึงลัวมาอินจุงก็ลมไม่ตุกันเนี่ยก็อินเทียชูก็ข้า
nun la fel tak kadila khanin helai hmuna hian mirong hruai ni an tia an ni po chuanin evolom omve in thiar ti chuan ti in tongkam thadeu chuan an lo bi a Mr. Rikida chuanin khuya nge kadila kha om ti in an zota ni ma sela ni chuan akal dei tolom a chok dei to ti in an lo chang ve thunga Mr. Rikida chuan awamak ve o atin hnuah chumi hnu chuan ani kan kalmai nge in chunga kolome ti in lom thun hrin non le a kong khar lampang chu apan ta nga la ani po chuan ole ani le le ti in tongkam thatak chuan an lo bi a ni ma sela akal ta chu a hmei che jok chuan a ei lo mel hle mai Mr. Rikida po chu pona chuan chuak zelin kholaya thil poimo a hmuang angte buruak te chu a chhar khom zela chu tia kun lai chuan a bula chuan manager po chu phone hmang chung chuan a rong kal ve meka chu tia rong kal pel ta chu Rikida chuanin a hmu to hnu ang ti in an hoile ta ni ma sela chu tia hoile chuan a lo liam man to si Rikida chuanin a ang chu ka ti sia ni ma sela kamit vai mai niang ti in akal le ta nga la in chunga chuan manager na dal po lu to in kadila nen chuan din til rana kadila chuanin ipa khan ni chiang lu tu kamit nge in ka hmulom thala kami nen khan ain ang bok ka hmu chiang ni ti in an frila manager na dal po chuanin ani tuna khonge om helai mun min ko chan chu chumi rungot chunge ama omna min ko hmudom ti in an zota kadila chuanin ain thiermek kavakal nge kavako nge an tia akal ta nga la chuti lai chuanin office thok te po chuan eilo mel deuh hian khanu kha miron tu boi reng rungot mai heta tangin kan chhuat tir to a hnuah in thiar turin ron lut le a amak hle mai an lo ti zuya kadila po chu bathroom lampang pan chuan kalphein bathroom kongkhar an kik dat chung chuan Mr. Rikida ti in an kowa ni ma sela ron chang tun om mai lo wang chuanin han kik non le in Mr. Rikida ti in an ko le a chuta po chuan chang tun om si lo makati hle mai angai thalo chuan bathroom kongkhar chu hong dek dekin an ina ni ma sela Mr. Rikida chu alo om to ozong lo makti mel ta khian pon lampanga chuan aron chuak le a an bul hnai chu ron thlengin khoya nge Mr. Rikida kha kaltak a chuak le ta mi ti in an zota midang ron tong ma chuanin manager nadal chu ron tong chuakim veina hian min ti boi hle mai ka thil ti tur engkim hi nange min ti khol kham zo vekani helai hmuna min ko le ta ka kaltum na ka tlai pha veka beise takin nange min siama ni ma sela beise bo ta si antia ka dila chuan heta rongkal chiang alom helai office thokte panhi po hen an mu chiang alom heta gam panhi nge nga rongkal duna ain thiar ve chiang ani in thiar tura ka kalve lok lanin alo chuk man aniang i office thokte panhi po hian an ra chiang utang an mit ngei nan muang an ni nge hi ni in thiar po kan dil ni ti in an panhi chuan an koka chuta ami pa jok chu ron tung chuakim office thok thar mai kania ni ma sela office zom na hi kangai poimo ani tin helai local zong kalo man vik vek lawa na tho kangaya kalo boi ve bokani antia chuta mi che jok chu ron tung chuakim adik chia nangkhan helai mun hi miron ti boi chak shrim ani ti na lo an khum le boka kadila chuanin min rung ro manager sar doi ko soi mi lo antia manager chuanin ka huni tit khotlai hnem tol tu ka ti kha karing ang chenge karing lawang che ti po hre thiam har to khop mai nang hian helai mun hi interview turin ron tlaya pona kan chuatir to chia ni ma sela tu na nang min ti boi le a min ti boi tu reng hian ami inun khosaki tum ti in an how to zeka kadila po chuan alo en ve renga manager chu ron tung chuak le in tu na chuan min ti boi to sung che he office khongai takin min chua san la miron tu boi to mi su antia kadila chu alungai mel hle mai ni ma sela thudik tak chu hriat chuatir ala tum ru tlatani manager hne na chuan ani sar kathu soi oilowa ni ma sela hei hriang che office pe deuh loka sulai pa ka son i man huna local la putar chu i mu ngei ka be sei tlatani ani chuan ka kal photange antia chuta thokte panhi po chuanin kongchu lo kianin ole ani le ti in
rong kom tra el sen deuh hian an lo ti a chutia kadila kal hnu chuanin manager chuan a thokte panhnih hna chuan voina hian ka ru man lok na zong a fel vek ani apoi ka ti khop mai ka hna boi vek office a son ko dona thil ho mai maya mirang ti boi to sung cheu nangni pon ing thiet vek kha na tam tak ania nangni pon tho turin nei tin ria thil ho mai boi man kan ni lawani ti in office lampang chu panin akal ta ngala chutia manager office lampang pana kal hnu chuan a thokte panhi po chu ti fu in ti deuh hianin combination tha in ti deuh hian an oma an hlim dun hle mai kadila chokta po khan Mr. Rekita omna lampanga rin chu apan zela pa ka bok chuan oma rengani arin ang nge chuan Mr. Rekita chu pa ka chuan lo omin thutlenga hian alo thumeka amu vele chuanin Mr. Rekita ngatinge mi local san neya ka zong vok chelom a hantia Rekita chuanin na thokte khana kaldik ton ti sia keipon ka zong chelom min hosan ta dei mukatia elai huna hian ke mai kom ta mai ni hi tu nei rong kala kalom hle mai ti in alo beluama kadila po chuanin ani tak chu male do tan lo hril chen e kha ti in Rekida bula chuan thut mun chu an rema ti sang te an soi du na office chunga lo ti dan te po chu in thil dunin kadila chuanin thu zo chik hle a afa panin ein hlau dan chung chang vel te po chu sik takhian zo tin Rekida po chuanin thatak khian alo chang ve zela ti sang te for dunin an hun chu an mang meka chu ti lai chuan manager na dal po chu office chunga chuan omin paper sang te chu a en kol meka an hu dewa chuan CCTV footage chu en kol le in an thokte na tho dan te a thler kol thuak thuk ani chu ti lai tak chuanin amit lal deuh mai pakhat a muta ni chin lo ka thil thleng kha ni in a hraboka camera sang te chun en kola apa mel nge chu chiang takina hmu ni an thokte ne na in biak lai te engkim chu chiang takhian CCTV a chuna lang veka manager nandal chuanin makati hle mai chuti line Rekida le kadila po chu lain kom chun som zelin chulai pa ka chuanin Rekida po chu a boi hle a atolai lira te chuanin a thum na theng khat vel te chu a da fel meka chumilai chuanin kadila chuanin ka ho to mai nge naktu ka kain hmule donia ani lo pon helai hmuna hian ni tin kain buanga kanin kom thina nga lim takin kan om thin donia ti in kutsi meu chuan anin thla kadilai ho turin Amazon en chia chu athil mu chu makati hle mai company manager nadal chu pa ka chu rongkalin aron hoi kol vak hi alo ni a chuti rongkal lai po chu alo en renga nadal chuan thil zona nei ni ti a hriat hle kadila le nadal po chu anin mu wata ain mu vele chuan man mota ka in pan phei ngalin kadila chu nadal bula thlen vele chuan nadal bula chuan dingin a hoile ta so ipa ngei chu ni em helai hmuna hian local ro ka tiga ka thu oi ne rong kala ipa ngei chu ni ka be sei tlatani ti in a han thrila nadal chuan engdang ma chang lo hian Mr. Rekida lampang chu chiang takhian na en renga chuta apa ngei ni ti hra chiang ta kapa ti in ring takina kowa chu vele chuan Mr. Rekida po chu aron hoile wata makati hle mai chiang takaron enin kapa ti arong ko tu chu afapa nadal ngei khani na hria chuta in pan phei na in ngai taka an han in ena nadal chuan kapa ti in ring takina kowa Rekida pon kafapa nadal ti in an ko ve bok chuta an pan hi chuan anin ko vangvunga an loma wangin an mit tu chu an dang zo lo ni ber an binga chuan an mit tu luanga lom tak le hlim takin anin ko vangvunga chuti lai chuan kadila po chu an hnuk lo ul teu mai eng ma chen chu thil dang eng ma soina chang khrelo chuan an hlim le lom tuk chu anin kuwa chuta han thang har deuh sotin Mr. Rekida chuanin kafupa du tak solampang chu hoi lok te ti in kadila lampang chu a entira kadila po chuan alo en renga Rekida chuanin kadila boite tuna kabula ding hi inhena ka soi fo thin kafapa ka ngai em ani hi tuna chuan hei miron zong muta tin ichunga hian kalom em bokani nang chuan thian thatak anga min ngaya
ka du na te min kalpuin min ti hlima helai vela ka wa vai chunga min hmangai tu le min khongai tu am chuni ni nang hi ka thei hi lawang che ti in kadila bula chuan lom thu a soi mol mola kadila po chuan rakida ku chu huanin Mr. Rakida kalong pi tak zat zat che ni ifa pai ngai em tu nai mule ta tin ka chunga lom tu soine tur eng mai nei lo kanin ton tira tang khan mi thata ki ni ti ka hra chiang ani ka thuamhnaw thlera nang chuan ui lovin I thuamhnaw min pe a khata tang rengot po khanin karelu chung ril chu iti pu ke dei to sin mi thata ki ni ti in an rit let ve a chu ti lai chuan Mr. Nadal po chuan apa dar chu alo vuan ve renga Nadal chuan apa dara rom vuan chung rang chuan kapa hei hi thian nu ka dila mo ani hi kan company a na dilina rong kala ni Mahse aron tlai hlova na chuan midang kan lo la man to sia apoi kan ti thu ne na po kan hrila ni Mahse la ani chu beidong du lovin ko office chunga miron lu chilin ka do kana I thala ka dahi ron mu in I chan chin min zo tani tu na nang le ke ka din mu le theina chan po hi ama wang ve khi ni hilai huna ka lo kal na chan po hi ama wang ani kan office chunga junjung in rong kala chu milai chuan mi rong phone na ni Mahse la karon thlen chuan I lo chuak man to si ti chuan helai huna ro kal tur hian min tia ko oi lo ani ni Mahse la office chunga ka lu chuan CCTV kan en chinga chu CCTV a chuan nangma nge hi ka hmuwa chu wang chuan helai hun hi ka rong kala ni miss ka dila I chunga hianin kan pa fa heng kan lom tak zet zeta lom thu kan soi thiam lo zo kani a hmai I dil ange khan kan company a hian na ala ome I du chuan ron thok thiang an tia kadila lom tukpo chu atrapur mai an hena chun lom thu soilet le in engkim hi pathian wang vekani pathian in mal som chu ro se a han tia chumi hnu chuan an pathum chuan hlim takin oma han in chu bai thale in an chan chin te an soile luam boka an hlim hlom hle mai chumi hnu te wa chuan lokaru le office lampanga chu nikal tong u helai hmana chuan kan om reng chuan dik lawang ti in office lampang chu paran tum ta a an pathum chuan hlim takian in ko in office lampang pan chuan an kal ta ani ole khati zong kha tuntuma karon ti chuale theite chu alo ni le ta clear tu le ngai thatu zong zong te in zawain hun man nuam le vek ule